thir tu le ngai thatu te in zawain chibai kan han buk le vek chewani tuntum kan video a chuan khovel christian te thuthar kan han update vele zuai don ani a tunlai chu hetiang lam video hi kan han da chuak or dewa subscriber te imisia thiam na po kan han ngen ngal bok ani arem chang te ni chuan sermon le sharing te ne na hanin da chok deuh te po kan tum zel donia kan video milo thir sak tu ten like le comment te milo nu chi sak ve thina kan lom tak zet ani like le comment kan lo pek hian kan video hian ala hre lo te hne na thleng thuin a thleng zaw ve zela alom om tak zet ani kan video bultan nan chuan tunlai khowela islam du lo na le huat na thli pui tle mek dan chanchin te christian ram sang sang aron than hat mek dan chanchin te atlang puin hanta lang le taila islam ho te na an thil tum lian ber pakhat chu Europe rama Christian ram ro pui tak tak te chim rala opbe ani a chumi ta na an be pui thak na chu jihad anti a chumi be pui thak na chu voini thleng hian thanem ngai takin an lakal pui ve mek zela Christian ram then khat te chu buma anama wangin tuna hian an tlu chemek zela an mang ang tak zet to a an boi tak zet to ni UK a phei chuan an mir tam tak te kha muslim sa khowon tu te an lo ni reng maya chumini wang chun ram nei tu te an buaya an mang anga an ram chan an hlau sia tuna hianin an protest sa kong an zo lui luya ei hi kan ramani he ram hi krista ta ni ti in an aw mup maya he harna hian ra tha po achu chho zel tura te po han be sei pui taila Israel sipai te le Hamas hotin beidan chanchin te kan thina Israel le Gaza in karte Israel le Palestine in karte po kan tlang pui ome Israel te chuan an hmel ma te huaisen takan beile ta wangin khovel mi te ma thiam lo changin an langa khovel mit mua Israel te thiam lo chang an lan chan pakhat po khovel ram sanga Islam te an lo in phum runa sa tawla tuka chung ho te chu tang rualin kholai dunga te khopui ko thlera te an ron protest sa free Palestine ti in kong puan ron zo hum maya chung video te chuan social media platform sang aron lu khat na samai sia chumini wang chuan mitam tak te ngain Israel te chu thiam lo chang an lo ni ta a Israel te chu mi pui poi sei lo te nun suat tu nia an lan na chen kha alawam ta a nima sila ramro pui tak tak UK a te Australia te German a te France a te Poland a te chutiang chuan ram sang a po Christian te an ngoi hle theibik to lova Free Palestine tia kong pui zo mup ho te chu na takin an ron do dal ta si maya Christian te le Muslim te in kar bo ruak hi atang ru hle ani video toy te I han thir ho le lok teang kan soita kan khan Christian ram ro pui tam taka te Islam hawan lu khom na sat to em awangin angam po an ngam pa viau tarenga alan dan mai tang chuan tunlaya Christian te jinga har na thleng hian an ram ro rel na khol pui ber thlenga soidang lam vek thei khopa har na lian tham revival lian tham kan tiang chi te aron her chu pui ni lo chuan nakin loka chuan Europe rama Christian ram ro pui le ram lian tak te khu an la khoi thak le don ani achan chuang wange kan ti chuan reilo te a Islam ho hian an ob betanga an ram thune ina zong an chu sakanga chuti huna chuan aram nei tu te ngei hi an ma ni ram chunga thune ina reng nei theilovin an la om do ni in alangani amairo chu tunlaya Christian te jinga harna lo thleng hi ana mai lo viau don ni po in alanga hemi chungchanga hian Christian ram then khat te chuan an du rum sot viau maya an ram chunga Muslim ho lu phalo na thu chu ran siam ta te po anom nok tarengani hengjinga hian US President Donald Trump po bangbik chuang lova America rama chuan Muslim ho tan zin lu phal ani tori lo tur thu te po aron ti chuak ani Donald Trump hi Christian te thlawang hautin a tak mai ani awangin tuna thu chu siam po hian lom a hlo viau nge a Muslim ho ta nero chuan pai dai har tak tur ni in alang thunga aruk te in an helve all mai don ni te po in alangani engpo ni sela Christian te le Muslim te in kara
in huat na meipui al mek hi amit mai don poina lang lova meipui lian jok al chuak phut theidin huna kan ding ani tila kan soisual tam om love Christian tam takte chuan tuna kan buaina hi ngoi bo pui mai chi ni lo a soi ringotin om zia nei to lova chumi ni wang chuan tharum tho chu angai to a tuna hian kan ngoi ring ani chuan reilo te hnuwa Islam ho hian min la chim ral vek don ani ti in an mang ang tak zet to a tuna hian mi tam takte chuan crusade a hunani an tia tuna video kan hmuang hian crusade laia Christian sipai te in thuam anga in thuama khopui dung ron zo ta te po hmu tur anom tanok ani a he buaina hi ana mai lo hle a Christian te hian an la series tak zeta Islam ho hian min ob betanga khowela hian rawan re lang ti hi an hlau tak zeta chumi ni wang chuan kan pi le pu te hun an lo ti to thin angin crusade puan mai ni se crusade mai ni se tia arot na ron siam ta te po mitam tak anom ta ani a crusade chu nge ni kan ti chuan crusade chu atoi zonga kan soi chuan Christian tele Muslim te in dona ani a tun ma tang to in Jerusalem khu Christian le Muslim ten an hmun thiang hlima an poma wangin an lo in chu to thina in dona rap thlak tak alo chuak to thina chu in dona Muslim ho beitura Christian sipai thok chuak te chu Crusaders ho ti in an soile mai thina the crusade anti Muslim tele Christian te in dona hi voi engamaza alo thleng to a tuntuma po hian mitam tak chuan crusade puana Muslim telaka hian in dona puana hun to chumi ni lo chuan Muslim ho Islam ho te hian Christian ram te himin obbe chawdon kan thunei na te min lak zo sak don ti in an hlau thong tak zet to a chumi ni wang chuan crusade hi a chuak thut lawang ti po soi har tak anita ani Christian tam tak te phei chuan pop hne na po crusade puang mai tura be seina te po an nei rum to ani a kan hma hian enge thleng zel don hriat thiam a har hle ani ral khata changalan maidana po hian Christian te hian crusade an puang lova na taka Islam ho hi an nor le ta ni lo chuan reilo te chungin Christian ram tam tak te hi Muslim ho te hian an obbet don ni in alanga achan chu Muslim ho chu anin thla pung chaksi a English ho sa pho kan ti main fa pani pathum lek te an nei lain Muslim ho ero chuan som chuang te an neya som li ten neya som nga ten ron neya ting khanin ain thlau lu tukani an ba re ta kha ain thlau lu tuka chumi ni wang chuan Christian te khuan engamo chu an ti angai ni chumi ni lo chuan reilo te hnuwa chuan chi maralin an lomanga an thunei na zong te lak sakin an lom don ani social media a video viral tam takhan thlir hian Christian kan ni na zona tangin tran alo na ve em thina crusade hi han puang ta sela Mizoram atang nei po hian Muslim ho beile tura sipai in pedu kan om lawang ti po soi thei ani om love ram then khata phei chuan crusade chu in tan to sa reng ani te po an ti nge a kan in ringem nge nia kan rama chuan kan Christian na le kan ram le hnam chok boi tu tur te an la ni do na ni ti reng hrelovin thamuang takin kan la buk tir so reng mai don em ni ani na taka chuan western ram tam tak te khuan an Christian na vong him theilo tur khopa that der na an nga awangin tuna khuan an tur ta ani khu kan seitum ber zo karo chu ram sang Christian te an ron tho hara revival a thleng meka chumi ni wang chuan Christian na vong him tur hrim po tharum thongam Christian na vong him tur hrim po eng po ti du kha mitam tak an oma an rin na dal lu tuk to tele chim rala an nom mek dan te an ngai to in then khat chun ril ru na ngoya an trapa an mi tui tla zoya chutiang chuanin Christian na vong him tur hrim point eng po ti an huam ta hial ani a kan soita kang khan crusade hi puan ani lawang ti po soi hlei thei ani talo ani eng po ni sela khovel ram sanga Christian te hi pathian in min am puyanga pathian in min tran puyanga kan tluk chiat thlen chu pathian in aphal don lawa pathian chuan eng tika ma min thla thlam don lawa chumi ni wang chuan kan rin na vong him tu le kan Christian na vong him tura kan ti tu le malam kan pan zel dan tur te po pathian in rem min la ruat sak zel tura te po ngai ta ila crusade hun lai khan pathian in nasa takin Christian sipai te kha atran puya chakna ape a adin puya chumi ni wang chuan an ma mel ma te an tlan che hum mai ani kha chutiang chuan pathian hian engkim ati theya Muslim ho pathian Allah anti a hian
kan pathian hi chak zoka chumi ni wang chuan kan pathian hi muslim pathian Allah ma hian atlom ngai don lova chumi ni wang chuan christian te hi pathian in min vong him zel dona kan boral hlen hi aphal don lo ani ole tun tum kan video chuan khati china handu tok taila kan channel la subscribe lo ten khongai takin milo subscribe sak ve turin kan han ngen chewa video dot lia in mule theu kan tum donia in zawain lalpan mal som vek chero se